Ka hriatna hi a zim deuh nge pawh chu ka hre chuang lo va hetiang hi ka la hre ve ngai lo hrim hrim buh lo ah huanah pawh ni se tuh lova buh tuh lova hetia lo buh han to ringawt ta mai hi amah hmangai phei chuanin Pathianin min ral a nih hi kan ti mai a tia. Vawiin hi July nikua kum sanghnih 22 a ni a Muthi ah kan awm a kan lo hre theuh awm e ah tuh loh buh to chungchangah khan a hmunah enfiah turin kan kal a ah chu chu a nia kan kal chhan a neitu te a huan neitu chu an ni chiah lo a Pu David a te a huan lo enkawl tu te an buh ching tu te kha an ni a helaiah hian kan lo hriat dan ang nen khan a in milem. Eng ang chiah nge a ni tih te kha han hriat chian kan tum dawn a helai hi in awmna ania ah an lo chu helai ka awmna atang pawhin hla vak lo va amaherawh chu a hmun chu kan zuk thleng lo mai thei a a video an lo kawl nual tho a chung te chu kan han ti lang ang a engpawh ni se Pu David-a te inah hian kan an lut ang e. Aw hei Pu David-a Pu David Lalsiamliana te in chu a ni a hei kan thleng a dawr te pawn lo nei a helai hi an nu lo thu a aw nia ni hi lang duh vak lo a marah chu kan inti lang ta tho a ni helai hian a in a pa ber Pu David-a a ni a ni hi. Kawr ha lova kawr ha turin khan han ngen a aw han ha se kala chu chuan nia Pu David a hi engemaw tal sawi tur khan kan han beisei a a min han sawi sak se Pu David tihian ti mai ila tiraw huan neitu te hi tute nge an nih a khawngaih in. Ihh chutah Dinthar ami Ngaizuali te an nia maw aw mahse a lo taka kha chu keimahni enkawl tir ve a aw. Chau lo te. Aw tichuan nikum lamah te nangmahni tho mi enkawl. Aw. Tichuan buh kan tua chu a thi a lo a lo ṭil duh lutuk kha a rawn ṭo leh a kha kha ni deuh ber mai. Aw buh in tuh lo tiraw? Umm tuh. Tuh lo khan tikhanin khati zat kha rawn ṭo thei a ni tiraw? Eng nge kha kha chhan ni le khawngaih in? Tuh lo a ṭo kha chu a a chi lo inphum chu ni deuh ang a ih a hma a ṭi thli velin a a lo tih ṭil vel kha maw ang vel kha ni deuh mai ang kum a kan tuh ang deuh khanin a rawn ṭo leh a a ai uar maiin a ṭo maw tih mai tur khanin a lo awm a tikhanin a bi aw a bi kan siam. Ang a ni chu a to leh lutuk ang kha kan phawi thin a maw? A buh hi buh ṭil duh deuh mai hi nia tlai sanghar ang hei buh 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 ban ṭial kan tih ang buh sen maw tiang hi nia tlin an chhem pawh khan a ṭil duh khawp mai a keini pawh khan kan seng thei lo ang kan tia mahse kha kha ah then a zar chu kan chang kan ching tho a. A tui la zar kha lo to a ni deuh mai. Aw a nih chu nih chu. A nih chuan seng lai khan in thlauh nasa tihna a ni maw? Thlauh ve tho mai aw. Aw a nih chuan khati em em a tha buh an to ta mai kha mak in ti ve tho em? Umm mak khawp mai. He lamah hian an nu awm a, a duh lo chungin khan an ti lang ang a. Aw a hming khawngaihin min an sawi sak se. Kimi Kimi aw pi Kimi. A mak hi chu mak ve tho a a chhan chu kum dangah pawh buh hmun kan nei ve tho khati em em kha chuan a to ngai lo va kumin chu a to nasa lutuk a a to khat vek hi ni mai a kan phawi char char a tlem a lo ruak deuh lai te kan phun ve leh ta a that em avang khanin kan zuah tawp a. A bi tur angin kan siam a tam a paih pawh kan paih hnem a tunah phei chuanin a tha lutuk a a to hmasa ho phei chu then phei chuan vui ti tih tawh nghe nghe a maw buh dang te hi chu an la vui ta miah lo ring thar kan neih pangngai hi chu. Video in lak kha theh darh tura in lak pawh ni hran chuang lo Ni chuang lo ve a that em avang khanin a mawi kan tia buh Kumina kan chin thar aiin a lo that chak em avang khanin kan chul buh hi tha tawh asin tih te hian status ah hian kan hmang nasa a maw? Pathianina malsawmna a pek a ralna a ni awm e tih thu te kha kan lo hriat dan kha ania a darh a video darh ah khan maw khalai chungchang ah khan khawngaihin. Kha kha chu keimahni hi kan ni lo ta a ram neitu u Ngaizuali kha. An pa kha boral ta kumin kum ni kum khan a boral ta a thla pawh ka hre leh tawh chuang lo a kha kha ani pawn a thiannu bulah chuanin buh ka ching peih tawh lo kumin chu ka tia mahse hei a rawn to tha leh a kan tuh miah lo in a rawn to a Pathian hian min ralna a ni thei mai nge maw te ka ti a a tih a tih thu a thiannu bulah a sawi ta a thiannu rawn fehpui khan. Khati khan a lo tui ni ber mai a ka sawi thiam lo a darh ber kha chu keimahni lak pawh ni chuang lo chu a thiannu chuan a rawn feh niin a la a nih chu Aizawl lam miin maw keimahni kha chuan kan ti darh lo hrim hrim. Pathian malsawmna in ngai ve em nangmahni ah khan. Malsawmna chi khat te chu ni ve bawk ang chu ka ti mai a a chhan chu. Ni kum pawn dut no li dut no nga vel bak kan ching lo a tuna rawn hmu te pawh hian ni kum a in thar hnem lo maw te hi min tih sak a maw chutiang em em in a to kha kan ring lo hrim hrim a a tirah tak phei chuan tihian englo ila rit fai la bin chin nan ka tia mahse. Bin pawh kan ching phal leh chuang lo nih chu buh kan chhuah khat leh vek bawk sia. A nih chuan a buh kha tha tho em? Umm a tha. A rin tlak ang em? Buh chi. Rin tlak turah chuan ka ngai. A chi tura kan tih te, tuh tura kan tih te hi chu eng emaw tha lai deuh te kan dah tha thin kha ania maw? Tiang hi kum dangah hian a awm tawh thin em? Helai hmunah hian. Awm ngai pawn ka hre lo. Aw tun kum chu a ni bik a ni maw? Eng pawh ni se, nia tha taka enkawl chhunzawm te kha intum a ti rawh lo kha. Kan theih ang ang chuan kan la so fai zel chu ni hi lo dang pawh kan nei tho a hla ah maw. Buh tih loh thil dang te ken tel te nei em? An chin bel te. Hmarcha ni kum a mi chu la mi hmarcha kha lo ma ni mai. Awle a lo awm lutuk e Pikimi. Kan han um zui leh lawk ang e aw. Keimah chuan chutiangin ka lo hre chiah lo a hnu fe tak khan ka lo hre chauh maw a han sawi zawm han tih vel dan ka hre chuang lo tih chuan maw. Engpawh ni se thil mak kha chu a ni em em chuang lo va kum hmasa mi buh in lo thlauh then ho kha a rawn to kha ni ve mai a tiraw mai a rawn darh Dan ang em em kha chu helaia thil thlen dan kha chu lo ni chuang lo tihna a ni maw? Awle, a lawmawm lutuk e, hei hun tha tak min lo pe a. Nikumah khanin buh ban kha an tuh ta a, kumin chu buh pawh ka tuh peih lo a tia, a mak dan hi maw hei ka kal a mak hi ka ti tawp heng zawng zawng hi tuh miah lovin pakhat mah tuh lovin a rawn to tlat mai a nih chu heng hi thil mak chu ni ve in ka hria Pathian malsawmna hmangai pasal kha a fel em em a midang te tan khan a luang chhuak ve nasa khawp a amah hmangai pawh chu ti tho a nia a nupa te hian an ngaitlawm a. A mak khawp mai mak in tih ve ka ring a thla ka lo la tawp phei heng buh zawng zawng hi maw pakhat mah an tuh lo a nih chu hei an lo hi khat tlat a mak e thian te u in mak in tih ve ka ring a hei ka rawn la tawp mai a nih hi.